Le. Le hei vawinia Aizawl Thunder chuan Chief Election kan nei a, tichuan Lalmuanpuii Electric Veng Chief Organizing ni lai kan mipui zang tak tak mai a, ani hian Aizawl Thunders member nih theih dan te leh Aizawl Thunders ina possession kan neih zawh ang te min han hrilh che dawn a ni a, Vawinia chhuah kan lo nghal em em tih kha kan sawi hmasa ni se thla ang e, le chief sipai. Sipai le. Engtin nge Aizawl Thunders member nih theih dan kawng hei mipuite viewers ten min rawn zawt thin a comment ah te. Thiam deuh takin min han hrilh ve chuan ka lawm hle a ni kha a zawh ni se la. Awle, ka lawm e. Nia, Aizawl Thunders hi Sangha Zakua Sumkua Pakua atanga a din tawh kha a ni a. Chutih hun lai chuanin member hi bullet nei apiang te kha a hmuh mai thei thin a. Amaherawhchu 2012 atang khan Member te kan mi leh sa te kan inhre chiang tawh lo tana kan lo thahnem ve tak avang khanin a thawk member leh hi thain kan hria a. 2012 atang khan a thawk hi member nih thei dana hi ruahmanna kan han siam ta a, chu chu kan season-ah pawh khan a awm nghe nghe a. Chuan a thawk member hi form fill up-in Chief hnenah theh luh mai tur a ni a, chuan a thawk member kan han tihna chhana hi chu sawi tawh ang khan member te kan mi leh sa te ka inhre chiang tawh lo a, chuvang chuan hei a hriat chian leh zualna tur atana tih a ni a, thenkhat mi ze tam tak te pawh hi awm thei a ni ve a, chuvang chuanin a thawk member Ah hianin kum khat chhung awm ngei ngei a ngai a, tin vawi nga tal right na ah an tel ve a ngai a, chu mai bakah overnight vawi khat tal an nei tur a ni tih kha a tel bawk a. Chumi kan han tih nachhan chu sawi tawng khanin mize hrang hrang nei kan ni a, kan pawla tel ve thei tur chi a ni em tih te pawh kha kan inenfiahna chance kha a ni ve a. Chuvang chuan a top member hi paltlanga member ang ni te hi chu mi enge kan sawi ang aw, mi fel tak an ni deuh zel a ni i ti teh ang. Chuvang chuan Aizawl Thunders hi fumfe tak leh tha taka kal kan duh si chuanin kha a top member kan siam a kha tih bak maw kan ngai ve a ni e, ka lawm e. Chuan Zawhna kan zawh belh thleng a, tunah hian Aizawl Thunder chu member engzat nge an nih a, a tawk member engzat nge an nih tih te kha kan hrilh chhiat leh theih chuan. Kum 2025 enrollment ah khan member hi 96 kan awm a, chuan a tawk member 26 kan awm bawk a, chuan kan zavaiin engzat nge 210 leh Chutih 22 kan ni ta tih chu. Ani chuan thil chu dang hei hun kan la hmang rei lo chu a awm a. Charity rate hi engtik atanga nei tan nge a ni tih te kha sawi mai thei a ni em? Charity rate hi 2021 atanga nei a ni a, kan neih tan dana pawh hi A ho ang reng ti mai a, a ho lem lo a. Khatia thian thenkhat inpawl khawmin a an han write khanin khilai Samaritan ah khianin kan nei ang ang te hmuh khawm ila charity i siam ang u an ti a. Chuta ram chuanin charity hi rawn kal chho ta a, chuanin charity hi kum khatah hianin vawi thum kan nei a. Remna ni Charity, I Day Charity leh Christmas Charity kan nei a ni. Amaherawhchu Charity mai bakah khan Aizawl Thunders hianin keimahni bill program hi kan nei ve thin a. Chung te nei chuan right vawi nga kan nei tihna a nih chu. Right dang pahnih te chu Rising Day leh Hmelthar Right kan nei bawk a ni. A pumpuiin kum khat chhungin right vawi nga kan nei thin tihna a nih chu. a, Organizing chhuah kan lawm hle mai tih kha sin sia chhang e.